Ama sain ka channel lo thlir tu zong zong te chi bai ka buk chewa voina hian USA in than result an puang me ka an ni huna chuan November ninga ani me ka keini a chuan hei November ni ruin dia chuan ania chukte chu voina hian kan han thlir zoi zoi do na tuna hian in chhun ania chhun dar som ani bor vel ani chho to a chuan enge chan chin ti kha kan chia ranga kan en ve do na mi lo thlir tu te top thleng mi lo thlir sar kan ngen chewa chu baka engtin nge an kal zel dan tur emi bi pui vote thi engtin nge kal zel dan tur US in an political system an enge ni president an than dan system kha kan soi pa do na ni chuan a vote mu to zat te tiang chi te po ka update te po han tum tai la thom eng po chu ni sela masabera chuan an result mu dan hi in han ti thuak thuak tai la in electoral college an tia chu chu vote state sang an population an tam dan a zir khan representative an neya US president vote thei tur kha chu chu electoral college an tia chung ho chuan in December ni som paruk antia first Monday after second Wednesday chu December ni som paruk khinia kumina chuan ani nu khom do na an vote do na state ta mi pui vote ta atam ber ta kha an vote nge thina heng ho hian kan delegates an tia chung ho chu delegates ho chung chu an vote nge zela tuna hian kan hmu thei china hian hei Trump a hian Donald Trump a hian zan hi somli parukin ma hruaya Harris Kamala Harris hian zan hi somin ma hruai ma hnunga dola a hnunga lo u ma tiang chu nia Trump a hian a lan dana chuan khami electoral college seat zong kha zanga somthum paria to ma chumi chan ve zan hi som sari chu hmu thlin anga ya an pani len ti siak meka tuna hian dar som pakhat le minute som thumania enge din hun han soi thuak dai la state thanga hian Montana hian Donald Trump a chaka voters tam tak 63.1 chuan Kamala Harris 34 ane khaw khop me heng de bo hi chuan North Dakota hian an puan to chin hi kan soi menga 67.3% ania Kamala hian in 31 a moin khaw khop me heng de bo hi chuan Idaho kan tia te po hian achan ve lok in khaw ni 64.6 Kamala hi 32.8 ania chuan Republican ho chakna lampang hin soi phot taila an chak chiang thei em Wyoming kan tia hian 73.4 an mua chuan Kamala hian 25 chia mua he be chu chak chiang khop mai South Dakota po hian achan ve lok 67.3 mua Donald Trump hian Kamala hian 30.4 mua chuan Nebraska kan tia hian state a khuan Donald Trump hian 57.5% a mua chuan Kamala hian 41.3 mua Iowa kan ti state a khuan electoral vote pahnih paruk an neya chu Donald Trump hi chaka 56.3 in ma hruaya Kamala hian 42.4 in a hne lawa ti chuan Kansas kan ti a hian Donald Trump a chak le a 57.1 Kamala 41 ania electoral votes paruk an neya chuan Missouri kan ti hi an lian khop me poi vote tu te poi mu thai mai Donald Trump 57.7 in ma hruaya Kamala hian 40.9 chu electoral vote paso man neya Missouri kan ti hian chuan Oklahoma a hian 99% report ani to a tain Donald Trump en ma hruaina sa boy boka
66.2% ania Kamala Harris hi 31.9 chi ani ain thau wang khop me hei nuai som le nuai li ain thau ani nuai som atlinga Kamala hi nuai li le ti vel chawani chuan anni hian 7 electoral votes an neya chuan Arkansas ha hian 64.2 Donald Trump alita Kamala hian 33.5 a muthunga chu khazelang Mississippi kan tia po hian atam khop me chak na tur hei an zo trap to 61.1 Donald Trump Kamala 37.7 6 electoral votes chuan Louisiana kan tia te po hian 8 electoral votes oma 60.2 Donald Trump Kamala hi 38.2 ni boka Texas po hi Republican te in puyang do khania ma na tang to in an chakna sa maya 40 electoral votes an nei at khop mai mi puyan tam boka representative pon nei tama chu wang chuan hemiat sakhi thani 40 electoral votes an mungala Donald Trump pa Texas at chak boka 56.6 Kamala Harris hian 42.2 huwa tiang chuan adang te po an soi zel taila Alabama state tuna khan 247 ron ni le ta Donald Trump chu tuna alanda na khanin zani somli pasari muwa alama mo hi claim to khop mai ni hei chaknan hian somni le ti vel chau khama mo to maya chak theingem kan la enzela kan lo ngai chang zelanga Alabama state hian Donald Trump in 65% muwa 34.1 muin Kamala hi chak lawa chuan Georgia kan ti te po hi zo to kha 50 le 48 ani hi chuin thau lo khop maya 16 electoral votes an neya South Carolina kan ti te po hi 58.4 muin Donald Trump achaka Kamala hi 40.2 what achak chiang thei mai ni mi hian aram mangai tu hin lo du ni thon hi hei ZPM khi puyan sanga tiang vel chang bizaw ra po an tle tiang deuh khan Donald Trump hin lo du ani hi mangai mem ram mangai bur tu ani kan ti kha 9 electoral votes South Carolina ania chuan Florida po hian hei Donald Trump achak chiang hle mai ni 56.2 42.9 in achaka North Carolina po hian 51 47.8 amo tiang chuan anin thau thei khop mai he lama point an phei taila Montana kan soi to Idaho po hian 64.5% amo Donald Trump hian Kamala hian 32.4 mo tiang chuan Utah state po hian chaka 6 electoral votes ania lakal mek Nevada kan tia po hian ma shuaya Nevada ma shuai me ka Wisconsin ma shuaya Michigan kan tia po ma shuaya Pennsylvania anka na muna po kan ma shuai me ka tuna anlat sier zolo Kamala Harris na ma shuai mek na Minnesota ania Maine kan ti te po nia chuan New York te Washington te Oregon te California kan ti te California hian electoral votes an nei tam khop maya 54 an nei tam beran ni chuan Colorado kan ti te New Mexico kan ti te Illinois kan ti te Virginia te New York te Vermont kan ti te tianga hian ma hruai me ka Connecticut kan ti te New Jersey Maryland kan ti point ma hruai ni Kamala hian Virginia Maryland hi mizo tam na muna ni Hawaii apo Kamala achaka Alaska hi ala hriat lawa kha kan tuna result ania pathian sara
Donald Trump ai chak thein din mun an nei ni kan thati lenge mot sual te omani lo chon ti chon engtin nge an kal zel dan tur ti la ya kha han soi kan dua kan hriat tlan ve hrim hrimatan population base in kan soi tak ang khan California depon 54 an neya achan chumi puyan tam em chuan chu ti lai ro chuan Alaska kan ti de chuan pathum chia ten neya chu Hawaii kan ti de pon pathum chian neya chung te chu nia chu wang chuan senator kan ti te House of Representatives khang kha an thang ngal vek mai ni mo elector sau kha mi kami an population base khan an thang chuak ani mo chuan 100 senators le senator za le state representative zatli som thum panga chumai baga District of Columbia le Washington DC khanin electors pathum anneya chung song belkhom chukan soita khan zanga som thum pariat ania heng California hianin 55 aneya oma this state somli pariat le Columbia District of Columbia khanin winner take all system khan manga chuan state pani Maine le Nebraska khuanin electoral college vote kha enge anma ni a candidate ten an vote mu za ta zir khan anin sembe thungani 48 state the state somli paketa chuan mi pui vote a that chuan electoral college mi khana vote top don chu mo ma se Maine le Nebraska chuan ani velowa chuan swing states kan ti teng te po hi enge on lam nei lo mo Republican nge khatiang on lam nei lo khan nia chanana em thei maya kan ti to kha mo chuan engtinge an kal zelang khala ya khan soi taila electoral college sau kha kan soi ta khan first Monday after second Wednesday in December an tia su kumina chon December ni som parokhi ni ta chuan anin hmunga an thang don ani nge ni vice president tur song khan thang don ani mi pui thante mi pui na chak deran thante base khan chu lo ni ta ti chuan chu entirnan mi then khat ta chuan enge an mani state tena at mi pui na chak zo ka an puana a vote tin te kha khami lo zok lo vote te kha om ve theya chung ho chu faithless antini mo enge thil om ang lo deuh ang ti anga khan an ngai hial ani chuwang chuan tuna kan result muang hi ani dan tur khani mel thau mayama ro chu enge thil ni han dik lo na lai de po khom ve the ke ai shida no manga lo soi taw la chu voi na he kan soi pa du loka kan hriat zau nan te po nianga chuan election hian result lo in nai deuh te lo mani chuan siar that le tu ten nge han soi zau tu kha mani an result kha that chuan tiang ka chu ne chu wang chuanin voina chi a hriat to in kan ringa tuna hian kan soi tang khan tuna in dar som pakhat le li ni nia Donald Trump en zalin zahi somli pasaki amuad kamala en zahi som thum zahi som mamua nge thleng zel don kan hrelawa no nga event zel don nia min lo clear tu zong te chunga lom thoka soye min lo like min lo subscribe turin kan ngen zeu pokani chunga kan lo me